Archangel bungsom pakhatna ilung nu rim tia min zo chuan inga mo papa ri ti hming pu kan hria chhuari lo wang chuan mo teulo mai kan na zong tran don chawlom le kalau ti vata ani po chuan a tha voina tan chuan du tokila I chaw hmel deuh bawk nen hotori mai la tro atilia ina po chuan ka ngai to na chol theilo kan hming nei ho putu kan hmu chuak lo ni po in ka beidong chuang lawang ma mi hne na kalo tiam to ni wang chuan topsan athiang lawang sian min run bia atira chuan ringra ti emokatia min ngai le to ni ka ringa ma se sia o ka hriat chuan ka ngai to ana atangin ka da bo ta ngala chena I thamo ka ngai to ring cha ron ti chuan tha min ngai to su ka thate ania ti in ka changa ani chuan thil thleng kha thengil vek ro pui kan tel to kania thian pa joseph po khan a soi tum me lo aron soi chok palani kha khatiang bo rok chia kha chu pai bo vek a tha thian tha tak tak kara po enge mo an in mu thiam lo na te hi chu om ve chu chu thei thowa rilruwa rirun lovin thengilila kan nim tlang ani mai aron ti do a adikalom kati takna in joseph athil soi ro kha chu ka thengil theilok lawang ka thian kum ngei ve em khan musik takin khatiang thuka min han soi khum du ania athin kalo ti rim over ani ma na le ka shat pui ho lo ma se karil ru chung ril ber thlengin athil soi khan a chunna ani tor velawa she velawang pasha ani ve tlat lo du lai kha ilo fob le rem nia aron ti chuan teulo ko bial nu ni to hlei nem kalau ti maya soi du ka tum lem lo chutia ka ti chuan ani joseph khana rin thum ni soya aron ti le ke ro chuan amai na she berang chu ka fo phau lo ti ero ka hre chiang thunge ka tingata ka bial nu po ni to mang hlei lo kha ka buai pui pe lo ti le rin ami ka then chan dik tak hi an shikher lo mai thei ril ru hi ni e kanin mu sakin kanin chiar sak thei si lawa min rin hel miau chuan min ring hel ani ve mai ke malama fel hi chuan midang bula soi fel chiang atul ka ti ber lem lo ani rimro ti kha ka thian nu in thian nu ni bokani kanin kara in thian na ba ka om lo tia ka chan chuan nia idu zong chi la ani mia bok si lawa e taka voina monan mudun chu ni ome zep hi inei deuh chu ni lo mo ron ti le man voga thil soi mai mai min mudu nu wangin kanin ngai zong ti na ni lo nangpo mi chia nen mudu nin ni fowang chu in ngai zong ti na ni chuang hlei nem ka ti le ani chuan mudun vak lawang ka juliet nen ti lo chuan mi hak chung chuan aron ti a thil ho mai mai kan suya zandar somvela chuan rimrot message ka dong le a ka han chiar ngala papa ri ti pakhat chu moi te u cha ute boina lo hria a ma se lunglei lama pasal anei dai to ani ome midang ho hi kan zong photanga a result azirin lunglei lama po chuan kan vakal chin dor dor mayang chu tiro lunglei jin po kha ta lom ti in ati zia hlave ni e kan mi zon tur midang hi kan zong le photanga kan mu chhuate ngang lo chuan zin pa in an vakal mai ta long ani tel kher po angai to na tu ka kan chua po chuan in kanang chuang lo zon chua tur ming pathum kan chhop chuak kha ania pani chu kan han mu ve chu ani maya ma se ma kan son lo khop mai vo ina kan mi zon phei chu van doi thak takin lo boral to a boral na po lo rei ve deuh to nge a chung te la chu an lo dil chu tin kan zon chan le zona enge mo min zo thu mai le ngala fu lo takani chama chung zon chua nan hun kan manga zon hun ve thung chu kan mi zon lo boral to si te chung zo na chan nan hun kan mang ani hot mai iril ru kha ilo ti down mai mai ange kan la hri chhuak ve zela
ma kan son chak lu tu kan nia tin kan holam chuan min hnem malmala a scooty kan garage a da dai wangin kan in phura a zia ka ti zawk a petrol po a hek lo zawk ang chu down nang kan la ti tran don chau lom kalau ti a ron kun hnai deuhin bo in chu hnu zet chu lo tai la chuan an zo na kha in tin tak chang hlomang chimo ti ka lo ngai to ining mel po kha ka lo hmureng ania o ti in zat mel de hian anui ha kha ka ke chuan an dil chut emani kha kan hmu du ber la boral to an ni ne na engemaw soi du khan an thil ti laia hian zia nei tam lo ve eng lom kalau ti le a ma se khatiang kha tun angai chang veng chu ingai dan anga ningal pur tur chuan be sei tam lo ila thang a chan chu kumsom chuang mi ni to a an lo dil chu ve po kha a om ve viau tho sin baka alo boral ve to buk nen an ngai kha a zwalin adam lai te kha an han suang to let le nge yenga an lung hui leng ve ngutang ati le du chuan dik chu kalau ti ve reng mai ma se anin om tho tho kan in kan thlen chuan nak tuk chu kan chol ri don nia thatharin hun danga kan la chuak le zok don nia o katia ani chuan min thau thla ki tum wang chu ni lo ti ro aron ti ta ha in kal boka ani lo chu chol ri ka du mai ania ka ti le a ma se ril rudang chu ka nei shil kher ro ngai ka ti lo ka chan chin le ti tur jong jong hi shil ve ka thlem lo ama po hian in lama ti tur po nei ve thea ni tin maya min zui chwa ringo chu a fu ber lawang chung te laka po a in thla hrunom kan chuak don ti an hringe yom sia idam doi te ei tha te ro chuan badam po kha aron ti ta thunga ke chuan min ngai to su ka ei thal tu kalau ti vata min ngai to ti hria thi nuam be tho ma ila min ngai to viau turin ka du lo tun lai phei chu a ril ru a mang ve na sa si ka hnar ala thi fo ti te hi han hrili la chuan mi chia ani a thian ka ni boka min ngai to na hi ati lang hre ngai lo mi chia hi chu mi pa nen chuan kan lo in ang lo chiang chu lo ni ina lo lu ve to kher lo chuan a ho ve ta nga la alan thei chung chu ka thira thian ni atlin ru zia mul hi voina kan hun man dan te kha lo ta se chuan ka buai ngotang chu ama zogin kan mi zum chung te zo na kha thatak le zaidam takin a chang zela mi biang biak po kha fel tak zet ani pastor fanu ni om hli ani ma se kabula oma chang thup me alawa adu dan ang taka a han chivel le a han tong vel hi lom ka ti zok Christmas malok ni som hnia chuan kan mi zon tur pathum na sang ki mi chu kan zong hu le ta ma se ani ero chuan atira chuan min lo be thawak lem lo kan biak po chuan min en thadu lem lo dora kal aman mo thule hun anei lo thula chu a soi chen le ngala tul lawa phone aron reverse bok ka u chan chin hriat chian kan du wang chawa bia a mu kan ni ti an shil deuh khol khol chu ka chak khop mai ma se bidu tu zo kan ni sia ka in sung ram ram ani dorlian ve ang ring tak an nei ani ome apasal po SDO ni thu war takin an ina kan om chung chuan voisom vel zet asoi manin ka hria ane na changan hriat zong chu ma mi kha le ka thiam thei tak ania vel po a fil viawa zirtir tu tele school naw pang hriat po a hlo viau ani ti chu ani mami soilan papari rodi boral tole sangki mi te chu ama sangki mi soidan chuan mami tiamin an klasa athiam thei berber an ni hloma thianglim takin elpo anin elve thin viawa high school atanga in re chau school khata lutlang an ni awangin hriat po anin hrive viau ni omani kan hlo khopolom tiro I u mai baka kan mi zon te chan chin po kan hriat bil nuala man mo de lo phaise chuan soitur anei trin ka ring rimra ti chuan ati malmala palo room hu ringot thung man mo chek chuk lu tukha ka hodi tlat dora mi chor anga om nen ama kher kal angai po ka ring shrip love apasal la SDO nia
SDO nupuya chuan ala polite lo berin ka hria khati chek chu ka aman mo chan po kha atan kan poimo lo lutuk wang ani nge yang hostelan omtlang veka anni kha chuan engma an tok ve lo ani nge yang chu anuar den hming kha la hre chhuak thei se chuan thatur hi ania ma se anuar den kha meichhia ni ati tlat maya warden kha chu poimo lo tura nga yang ti in ngai to muk mel se thian a en ngai chu enin khap fak faka ngoi ri ro tikhan lo ngai to char char thola mun fal le nuam deuh ril ru man thei deuh na tur hmuna kal tiang chumi ma chuan in no puar photila o katia a restaurant du ber insomnia lam chu kapan puile takngala an lo tidang lam nual ni in dokan an lo da bel to a mun fal deuh du tan po a thutna lo om nual to ati chi viawe tuna kan boruak nen phei hi chuan a mun hi du thu sam ani ringot kadu lai mun chu kapan pui ta chata adu zong ka hriat to awangin ka eitur nen order ka siam ngal wata ani ro chu ama ang lo takin ngoi ringin mit khap mang lo chuan dokan chu a en deuh ringa angai to ana mangani ringin ka mi puai du lova ka ngai ro dan chuan an sar tu emober zana re achil tu ani ka ringa ma se chu tiang chu lo ni don ta se mi padom lama ari ange ngai omsia I ute dom lama ria khachu me chiange ani boxi ngai to thui ta zelila an kuk po lo ni mai thei tho boka ma se an kuk po chu me chia lo ni chuan khalam kha kan zo thei hil dai boxi lal riat ati tak khachu arwal pui deuh tu emo ni mel ka ti deuh rungata aron ti chhuak ta renga alu a thing pa deuh na bok alo ngai to ve na sangang chu ani ke ai po in alo ngai to thui jok ani mel an kuk chu me chia ani po in apasal chu mi pa ani nge yang chu alo ti ve a ani chuan min run enin adik chia ma se nula senior lampo ni thei tho boka ati le thunga ke chuan an class chau kha hostela oman ni wangin hostela khan mi somru vel chau an omani kuk mai chia pakhat ringot chuan abil ne kherlo mai thei pahni an lo ni po in kuk pakhat jok chu pasal fanau nei to ani kan ring phot tur ani ati le a ka ring khop mai kuk pakhat chau chu an nei ka ring lo bur eidur ron thlen nu chuan kan rong talo mong changa ein kan in beto lova ma se kan thil ngai to ero a in hlat lo khopin ka ring ke chuan ama chu ke en zo zowa ani ero chuan a en ngai enin amit a khap fak fak ringa eng tak ron ngai to chhuak le angmo an sar tu emo ber ani coloring fan tho ni tin ama mu lo thei lo ang khan a soi miau si a aron ti chhuak le ta renga angai to na hi chu a seng ve chiang ani thil soi hi ani thei via wang arin omlo mia lo palian si hal tar ati em ni kha chuti ani chuan kumlama no pang tak chu ani thei lawang an sar te zi nga mi tu emo ber ani puin upato lam chu ani ngei tur ani nupui po ani hial to ang chu vo bet thei tu ani bok hostel pon lama mi chu ani ka ring thei lo bur ni tina amu mania room nei sangat ani bok tur ani chuan usang ki mi khan le khathiam thiang hlim taka in el thin an ni thu a soi boka I u khan L2 ni lovin R2 po alo nei ani mai the ni L2 ni lova R2 ani chuan ama R2 ril ru kha thiang hlim don mi alo nia aron ti le a chu kher chu kalo ngai to lo lam takani R2 nei ta se a wangin chu nu chuan an sar pong swal ti rang mo awamak om ve an sar chuan chu nu thu chu alo oi mai donem ni ka ngai to thui zela an sar le chu nu chu anin thural ti ne em niang an patni in arukin an lo in ngai zonga ma mi a wangin ama ti chiat nan abial pa an sar ni bok chu ma mi swal turin a thlem thu ti na mo ani lawang hi chu ani thei lawang angai to na sang sang chu aron soi chwa le thina nun takin kalongai thlak sak zel bok
sang ki mi thu soi tanga thil ni thei tur chi hrang hrang thur chuakin chutiang chu ani thei ngem ti in aron phu chuak nul nula kan hriat lo miao wangin ani thei lo emo ani thei nge yang emo kan ti thei lo kil tin kil tanga tanga ngai to an hrang hrang cher chwa kha a tha ani mai mut huna po chuan ka ngai to zela lal hriat ati le ama swal tu nia soi palian sihaltar ati kha khamiti kha chu mishana ka da mia anni pahnih hi anin thural ani lo vek poin engthil swal tak emo chu he mishing lal hriat ati hian mami chunga hian ati ani nge yang thison ro ti hiala an chia alo kha ani tlat sia Christmas le kumthar inkar ero chuan kan thil ti chu kan to ve tari remra ti po akhongai thlak ve lom hun pui ani ve a rir hlim taka hun pui mang thei lo le ka siam ka du bik lo ke hi chu ka man dan angai reng ka tet lai kha chuan Christmas hi ka ngak lil thei viau thin ani kha ngai to na thil dang a om ve ngai tla si lova kham hi un kha angai om ka ti tuna chuan ngai to tur atam ve to ba ka pui tling ka ni ve to a naw pan laia Christmas nga lil na ang kha om thei to lo thian ten zana chwa puya mi roi som thina ma se Joseph athil soi kha ka hre renga keima wanga boruak du om lo a thlen ka du lo wangin ka kal ngai lo mani in ka chwa du chuan ka chhuak maya rimra ti chu an ka ushan lama a buai veri awangin mu po ka mongai lo phone a in ro kan in text che tho top ni tak December ni som thum pakhat chuan ma mi thlan ka tloa Christmas ma loka kanu in a thlan a chei sak ve po chu angai ngai in alo lo ma pangpar po alo la moi khop mai ma mi thlan bul ve la thlan po chu an chei moi khop mai thlan chei lem lo po a om nuala chei ni ve tho si moi lem lo tak tak po ka munual tho mami ilaka ka thutiam chu kala hrirengania ma po tlem chuan karon son ve zel bok ma se bangbo lutuk lo turin a hmingi motal kha chiang takin lo ziak la thamai tur ma se mo izia lo wangin ka beidon sandon tina ani chuang lo ania hun pui lai ngang ani wangin ka chol ri ani hi kumthar hnuwa thatharin karon chui chho le anga karon rek chuak na lang katile sap sapa thlana tang ka ho hnu chuan kati dan ngai te in mami le khabu ho chu ke en non chuak le beka ming in ziak emo ka hria du tur chi emo ka mu chuak chuang lo ming tal chu ziak se o ai hian ka chui chuak rang dei zo kom sia mamin athi ma vela akom ve deuh thin a thian ve deuh ni a in soi hayar zirtir tu kha khanu kha a hril mia langem ni le lo amwal phone chu a hril du ho lowang hrila hnekin thehil dai adu em em anga achunga athil ti rak thlak zia po kha soi chwa chu soi lo ngai to chwa mi alo adu zo nge yang thehil tum ve si a han soi chwa le dai po chu mil po in mil thelo kumthar chi bai ila tho na nge thote kumthar ani angin nang po jingdang ai chuan I tho ma thar deuh don lom ni tukina I tho ma viau chuan tukdanga po I tho ma viau zel to don sin aron ti chula ni chuak a tha aniang ka tukvera po ni zung aron lut sunga alat lai chelauti ka hrive thei mai bok khap sak sakin phone adar za chu ka han ena ala ma lu tuklat tun ang huna kala tho ngai lo miron kai tho ma reng reng ka ti kalamudu asin kati chuan nilove tukin tal chu tho ma te ril ru po afim karmayang thil thatok ngai to chhuana ril ru fim hi apoimo ania aron ti so sowa min mutir le chu atum lo me khop mai athoshima kumthar chi bai po min na buk ve lo ania ngai poimo chi in ka ron buk ve che ania aron ti nang nang chuan kanuya zang rang viang mai apang chan na ka ti ve mai hau ka ti lu tuk na in ama in angai poimo tlat chuan han buk ve powila kumthar chi bai asial nga tin ani kha katia aron mi hakhak chuan
asial chuan inuia ti zani mo zu chung chang ka soina ni lo ania ka ti le a chu chuan anui ati za sau ani nge yang aron nui ta kar kara ivalo mom tak vuin chu in khom vela aron ti te da ya keila chuan inga mo ka in khom da yang ka lo ti ve thunga ani chuan kum thar ni lom voi khat tal te chu in khom vela thil swal ani hlei nem aron ti le a ka pensun to ka chan na chu arun viang ani yang aron chek lak lak a I war ni chu a in khom pensun ton om ngai lo in khom vela I pensun lo ani mai I in khom phut chuan thil thar thadeu ka hrilang che ka thur khung nga da nia aron ti le a thil thadeu a zep theilo thatok lo ani chu ka chan na chu angei tok atling le khopaniang rodik ek sik ron ti vaka a phone chu ada tangala keipo muchungin kanui var var mai ka in khom chuang lo ina omin ka ruma ka in khunga music ngai thla in le ka bu mul chu ka keu le a thuruk engi motak ka hriat bil mai theisin ka kewa ka mu chok chuang lo thil ti swal tu pa hming hi aziak mai lo ani don hi alau viau ani nge yang atlei rol chaulai thil thling ani a athi ma kum hi khat kal ta khan achunga vo na mang tu chu a hmule angem a hmu nge ka ring aizol hi chu azi me mai chutia a hmule phei chuan alau zual ngotang ma mi chu awa khongai thlak tak chu pa chuan alo la hri ve ngem hrita se alo ti lui ngam le thawangem tlaya rimruati message ka hmu chuan ka thutna tangin ka thau zot mai papari lungle pasal nei kha a pasal hming chu lal hria ta ni ome sai lo ani nge ute boin min hrilania ka wazot non le lom kan thil chui hi mor kan bok teu to nia o ari in ka chiar non le ngata henu papari hian thil hriat ani nol ka ring ta deuh tlat mai a pasal hming chu engpo lo ni se ama hi vabiaka va hmu ve hrim hrimanga ani rimruati u te boi ne na tangin an address bo ka hriat thei nge ka ring bok step thara kan chuang le taphote class kalma nge ya vatlo chwa chu tha ka ti khop mai ni som pahnia class kan tran dona rem chang ma sabera rimruati hi papari te address chu zo tirila ani tel kher lo po hian vakal tamaila ti te chu ka ngai to akwala ani hi chu a man to kher lawang baka zanri angai om si a chungte an zom meichia ania phalpo an phal kher lawang pastor fanual ani chui ke yang mi pa thatna lai soitur nei ve lo tak bula phei chuan ngai to po ka ngai to zom du to lo rimruati chuan ka ngai to na alo hrivik ani ang ti turin papari ti omna veng chu alo zot fia veka a u te boi chuan alo hrichiang viau boka ati zia ka ti kerasin chuan ingtika nge lunglia chuan kan pheiang class trend ma zin phei chu achak om ka ti viau ma se mundanga zin ka ngai le thuta ati barbara ka invata ani ero chuan mundang dai alo ena khoya nge zin dona ti in ka zot ta vata azin tur chu aruk takin kalom viau mai azin hlanin lungleya chuan va pheilok ka du don sia ma se kakal ti chu ka hril lo thungang hladeu amole ishe chuan local veitum palang nui chung hian ati a minrin enta boka chuta kazin hlanin lungleya chuan vakal bik mi asu vakal ve cha kania mana voi khat kanom to a kanom na lai te kha ka thlole cha ka ati zom le barbara unrem changa kan lakal du nang chu ti rongatin ka changa azin hlana kaljok ero chu katum ru khop mai atil ve ni chuan engemaw chena chuan nuam chu ka ti ang ti nuam atia papari po chu olsam takin ati ti puile thei mai dona ma se meichia ania mi pa angin olsam takin thil ati pui ve mai thei lawang meichia ani angin ngai to angai bokanga ka hupur chu ani mi alo ma se achungten an ngai to alo tuk palang
ole nangma in arukin vakal bik mia so in thlim itum hlawange in thlim mia su pahnia kara pakhat zawk in thlim chu a fu ho lawang atia chikze thia min ron mel kara khwa vos si a tunanga jin chu ka peilo pui hle mai che kalau ti dai thunga mit khap sak sak chung hian min ena jin lo the ni lo baka khwa vo ti mo lumi mopo ni se jin hi chu nuam ka ti ve shim shima alo tia ati zia lo chu a jin hlanin keima in va phei ma ila alo ho huna po hunrim changa kan jin le thei tho lom jin nuam ti shim shim ani chuan engti ka nge jin tur chuan I chhuah dawn I thang rengem ka ti le a ani chuan reivak dawn nang nak tip khian kan chhuak anga kan lo le le thuayang alo tia kan iti a tute nen ngin jin dawna ka ti le a ani chuan kanu le kan upa ber nen kan pathumin ania enge kalo honang che ti in min ron ena dam takin lo ho le la chu chu a thaber mai tia ka chan chuan anui saka kalama ron thlai deuh pa hian min lo ngai lu tuk lo la ati sapa chuta ompa ngaya om le in class 10 hi duai chuan a hma hle kani ti ro jin kwal mai mai a chak om nen ati le a ke ro chuan chu I jin don reng chu lo ti thunga thilpui mo a jin chu nuam lo lom jin khothon mai mai lom nuam ka ti chu ati le chuan nu le kan vakal point thilpui mo ti turin lom kan vakal don kalau ti ve le a ner nangin min ron en phota chuta apui mo thawa ma se anuam don thunga lom ati le a ka chang zum du talawa kanu hne na lung le chung te kan nei le nei lo chu ka zota nei chu kan lo nei a ma se kan lama hla deuh hlek to a kanin pote chiam lo alo ni ome puilo zan khat chau chu a hrom man chuang na vazon chwa pa ani ve maya nuam po kalo ti phian the sin ka jin lok tur thu chu kanu le pa ka shil ho lo shil ngai po ka ti lem lo zana po ka riak chuak fowa zan hi khat mai mai te chu ka ti ngai lo dan po ani lova mi patan chuan shil ngai a po ka da lo kanu soi kan chung te chu zon mu an har lo khop mai a chan chu an pa ber kha government serkonmil skula headmaster ani miawa a hming puhminga tirangot chuan zongilang chuan ka mu har ve khopin ka ring a hming le ani na chuan ka zonga ka mu ta vat reng ani nu ber nudinin hena chuan ka han in sui ve a mi fel tak ani ka ring ngal a chan chu ka han in sui tang chuan min thre sang mai in min be ngal bor bora ka chung te chan chin chu min zot ngal siu siu boka trong tam lo viau tumpu in atong lo theilo aizola thilpui mo ti turin kan ron kal ve zau zawa in om na lai takso office kan dor tur nen a in hlat lu tuka baka I pahminga changchia hi secretariat building bulloka so nanam ve a han in nga mai hi arem chang ve thin si nen ron kal ve chuna po kan ron tlo man lo thin cheu ani hei nangin min ron tlo chuak lol maya I fil khop mai in sui lo phei chuan hriat po ka lo hriat to mia lo chi kha kan in mukhat deuh bok ani ati bar bara anel om ka ti ka jin chan chu min zo ka ring deuania hriat ngai ati lem lo aniang ka tet lai chan chin chu soin kumsong chuang liam ta daya min mu to kha tuna min mu le ta chawania min lo hre to lo po chu amak ati lo thu soile siam siama kei po in a om ka ti viau mai kei phei chuan ka mu voi khat na ni mai in ka hre nge nge asin pahminga lo ho ma chuan ka chuak le ria nakin zana ka len na tur lam ka buai lo nan ka in zong lok ve du ani kal kwal ve na sakhop maya hun ka nei tam lo awangin beidon ero ka tum lova papari mulova ho phei chu ka tum lo bur iber ka zon kwal shrip nuwa atopa chuan an chen na chu ka mu chhau ve ta shrama ka lu chuang lo zana len ero ka tum ka kal chan ber po ani boka
ina chuan pahminga alo awm tawh a an fate tleirawl hmeichhe pahnih in ang zet nen pahminga pawh chu ka hmuh hnu ani in ka hre chuang lo ani erawh chuan min lo hre chat mai nudinin ka chanchin chu alo hrilh tawh chu ka ring tho a mahse min lo kauh chat dan atangin min lo la hria tih a hriat ve tlat i lo tlangval ve tak tak ta nih hi ka hmuh nu hnun ber cheka chuan ila nau ve deuh hleka chair pawh ila chair reuh khawp mai tunah chuan ilo puitling ta hmel erawh ila paih lo hle ani hi kala hre chat thei che nia nui var var chung chuan alo ti a chutah engmaw i rawn tih dawn a rat ngo lam te hi i rawn zung dawn ani lo maw a ti leh zata a nuih dan atang chuan a fiam thu ani tih ka hre ve thei mai a zong pah mai thei ani nui chung hian ka ti ve a hnuah erawh thutak zawk hian class 10 ala ni lova rawn zin ve pa in mi rawn hmuh tur ka nei a ka ti leh a ani chuan bungat ngat pah hian ani tak chu hmeichhia anih ngei ka ring bawk e nui chung vek hian alo ti leh a kei pawh chuan ni lo thei nang ka lo ti ve leh a a fate pahnih chu an zak zum reuh khawp mai a zak zum rual an la ni ve miau a ka hre thiam reng mai biak pawh min be thangam lo ka belui ve ta zawk a zak nui sen sen chungin min chang ve tho bawk phir an lo ni nge nge a an nula thunah chuan an hmel tha dawn reuh khawp ang ka inbual hnuah chawk an ei a chawi kham ve leh chuan ka chuak leh ngal deuh mai papa ri te chu an nupa in lo ngei se ka ti kher mai mahse a pasal hi ma mi sawi lal hriat kha alo nih ngai chuan ka in sum zo kher angem mit thi tawh hian a hmalam hun atan beiseina a nei thei tawh lo nungdama kan lawm mek awang hian hmalam hun beiseina kan la nei thei a ultan thele thei turin hun pek kan la ni bawk